Ole thlir tu zong te chi bai le ve kule he channel Zoram Mipui Au Aw hi ep tu lam rong kai deuh te chuan ZPM fakna tam ZPM party channel an ringota lom te an han tingota rin thu ringot hi zong thu tak tak nimol hek lo le ep tu party te ril ru le thlir dana hi chuan sarkar thil ti that kan han fak deuh le support na thu kan han tar lan to hi chuan ZPM hu in min hunghal ringot zela tuna ep tu ni mek te po an sarkar lai khan an thil ti that nia kan hriat kha chu kan fakin lomom kan ti thu kan chak chok ve tho bok ti te hi lo hre hlom te se zep mi lovin han soila sarkar kal ta te khan ramdan thil tha tam ta kan ti a lomom nima sela a hol sela thlir khan an thil thati kha thil dang kha na hlia bo zok ta alangsar lo tur zok alangsar na sa a chu chuan sarkar thlak du na mi puya alen tira ni ber mai tun sarkar la party no pang te mani se thei to pin an ron tanga an ti thei tur po kan rin lo thlengin an ron ti thei tamai bok sia tlin lo na le be se en phak lo na te po a thlir tu a zirina tam mai thei nima sela kan tun din huna chuan an ti fu lo a in an ti fu atam zo ka kan hriata wangin kan faka ni mai tuna he thu ziak tu la hi eng political party ama member ni na nei lo ka ni e zolbik nei lova pu editor chi bai le fak lo hi har thin aizo civil hospital a hian om ve se tia kumtam tak kan lo chuang to ve thin MRI call German siam ngei mai chu kan sarkar chak tak chuan civil hospital aizola amamo tu te ta na man thei turin ahung fel le ta avalo mom takem he call ZPM sarkar in an leya man thei tur an bei fel ti ka hriat ve le a karil ro lo lang ma chu eng ti khun nge ka hre thei ta chia lo civil hospital aizola ka thian ti dam lo kanin kan kala chuta a soi chu ani tuna hian MRI ti kan nga ya ma se mun danga private hospital pa na ngai sia kamangang tak zet heta hian om ve se chuan boile mangan te po azia deu tur tin min hrilani ni e mamotu din huna han din hi chuan amangan thlak du viawang khati hun lai khan ZPM hi lo sarkar to se chuan kan nei tong mole ti te ka ngai tua kum khat le achan ve molek an sarkar chung hian mipui du sam kim thok vek thelo ma se hun an lam han rei lo ngai to chuan bung thar min va kai pui tam ta em kan ram hruai tu ma sa te khan he tiang tak hian ram tan thei top lo chwa se zong tun din munang chau hi chu kan ni to bik lowang mole ZPM mipui sarkar nge fak lo hi a har thin thanem nga ya 02 pu editor chi bai le voi khat chau thu ka ron thon ve to a chuti rualin he channel thu le hla hi chu mai hau lovin ka lo ngai thla thina ngai thla ka man hla in abing war thlak thin khom mai karil ruwa om thu tlem ka lo soi ve le lokange kumsom li zet chung sarkara ka lo service ve to a heti chung zong hian thei ba top cho in sarkar program flagship program ani emo scheme pa ngai po ni se a hlo thlin thei nan thei pa top cho in ka lo thok ve thina ka service chung zong khan thingtlang lama field works ka thok thin thei pa top ka chhuat na te chu pathianin mala som ve thina limpo ka hlim ve thin hle ani chuti rual chuan karil ru tin a em thin tu a awma chu so thing le le hral chung chang hi ani vai hovin amanan control tlata chou ro u kezia cheng som thumin kan la ang an tia lo nei tu ten an han chowa kong ana te buk mai thein an lo da a then chuan an lowa an chaw sa tian da cheu boka ma se so thing manatla a kezia cheng som lo chuan kan la thei lo an han ti le dai mai thina lo nei tu te hian hlofa te la in ina phur thleng tur phei chuan kezi khata cheng som te an seng to thin sia lo nei tu te be dong lu tuk chuan
a then chuan lo an chaw sa te an phur ho du to lova in a phur ho to te poin hlep nei mi a lo ten an han hral ta thin ani tin an chaw sa te po a dana an da rei to wangin a buk te lo zang to thina chu ba ka a then ta chu a lo troi treu to thina heng ka hmu thin te hian ka ril ru a tin a ngoi ngoi thin ma se ruah sur poin han hun a nei thin ang le zang khwa poin bung but hun a nei thin angin ZPM alo sarkar meu chuan lo nei tu te tan kol alo eng ve ta a he hun lo mom tak lo thleng mu theia ka om hi ka va lom take tuna chuan keji khat cheng som nga a khel lova an han hral thei te hi ka lom na hi thu le hlain ka hril seng lo ka lom na hian ka dam chung te po a po se hial ka be se he ti chin chau hi kan sei phot mai ange ZPM vul zel ro se ro rel di kapu political party mi ta tang chuan ZPM sarkar chu engma ti lo soyanga om lo mi re thei te re theina bel cha tu ang maya hmuin an chhuat der maya ZPM le party on lam nei lo chuan ZPM chu engkim mai thak dang lam tu siam that na thok tu politics a pathian lo ram din tu sarkar Hnathawh te in thla da theilova siam tu ai kal lak ti top tu an mani po eiru lo tura in tiam kun Hnathawh te thlai le sak tu om chun tin an hmu thung ka hriat reng thin chu politics a palang sar du pakhat thu sei hi ani ya pu boya hi kan party lo lam ani thina misual hmuin ka lo hmuwa politics ka chol san hnuwa ka bel chianga engkima ka tluk lo ram le hnam hmangai konga po ka tluk phak rual lo alo ni ya ka zak chimchim mai ati politics mi ta tang chuan engma hi kan lo hmu fu thei don lo tia chiang hle kan te na ber tur chu politics a party mi ni lo ram chau thlir tu mi pa ngai takte hmu dan hi a fu ber don ani he tiang mi hi party tin hian in nga nan hmang ro in ti fu be se yom arke sanga du sangna chi bai ve kule sarkarin police constable alaka phim khur tak le langtlang takin ruam manna siama kan lo kalpui thin da nanga kalpui pal hlavin a boy pui tu tur te po delhi lammi an roi dai kha ne ya a fel fai hle tura ngai lain thil thalo alo in jep le tho mai mo certificate dik lo le mi aya kal tum man chu an ni ta hlo mai hi thil lo mom takani heng man chwa tak te zinga hian criminal case yalu ngalani thu chanchin thara puan ani sarkarin film khur taka atling te ngei lak tuma mi tu te ma in rol lo tura arua man le political appointment soi turom mi alova kalpuya tumlaya hetianga diklo taka thilti tum luite hi chu khreman phu reng ani hetiang chia hian sarkar thar chuan kanram siam that tumin thei top choin ma ala a kanram politics a pathian ram thleng turina beya ti na mai ani lo zia chu kan hrethiam mo me thleng pui khup voi le khata le thalang ngot ani lo zia chu alang chiang ani nima sela kan sarkar hian atum tlat chuan zoi zoi in asiam tha em em ang hetianga sarkarin siam that tuma ma an lak laia dik lo taka thil ti du tu te an man chuak hi sarkar chunga lom thu kan soye bakvom te pu editor Mipui Au Aw channel vul zel ro se kan lo pau ve le loko ka vei zong chi hrang hrang le khopui chung kong at lo chan nia ka hriat te pakhat na in nei ten anin chung tuite konga an paina satwang panina tui hok luan kormu mal lo wang pathumna concrete building in sa ten kongpuya rot an chutna satwang palina in sa reng reng in tui luan kora rora balu an da thina wangin tui hokin konga zo thina kong ati chema hle a chuti chung chuan kong ti chetu kan ni tin hredu mi alovin sarkar kan dem le daya kong tha kan du ma se ati chiat na lama kan tlan na sa le Christian der kan ni chung hi chu khopui chung kong hi atlo rei ngai lowang tin tun la hian electric department ten
hitar mang an vai mek nin kalo hria an department a thok then khate in hi check ma sa sela man ma sa phot se chumi hnuwa mipui lam check chau ro se an department mi po filhim lo hian mipui lam man tum hian phe su se chu ba ka ram then khatte hitar mang tura anin zirtir ani la ya Mizoram PA ni department omtira ta to tun thleng maya hitar man tur zonga department pakhat velem anwa kanwa ki aza thak pawara kanram a in to dil ve theinan tran na zo ro se kan ti ve ni e from khiang tepa pu editor chibaile ni som pani tharuk sang ni som ni panga a chimpa in ti in tun tum police lak thar chung changa khan tlangwal pakhat lungoi lo na arun tar na khan opposition te an loma ruling lam an lom lo ti lam kha ron soya heti hian kalo ngai to ve a police na dil tu mi sing chuang zinga khan physical efficiency test te written test le personal interview te a tlingvek mi zani somnga pakwa an thlang chhuwa kha ni a khang mi zani somnga pakwa te zinga khan recruitment team mi te khan tu te hinge congress tu te hinge MNF ni ya tu te hinge ZPM ni tian hriat than karing ni alo khang test chi thuma pass te kha an thlang chuak mai ani karing board ma khan ke chu congress ke chu MNF ke chu ZPM ka ni tin an hril karing lo bok exam an neya atling te an lamai chau ani mel jok lo mo bai lal tuaya e khai hangai nom mia le pe khle mai ole khati zong kha wenata na kan ngai thak thei chu alo ni le ta thanem ngai taka thu tho tu de zong zong chunga lom thu kan soi le a thu ron tur sau turin kanin ngen nun le ani e